tunchuma chuan kumsang ni panga a award lo chuak tu corpse bride kha kan lu childona a phena otho tu Johnny Depp le Helena Bonham Carter te hi asiam tu Tim Burton a lem chan thiam hriat om chunte an ni nge corpse bride hi keima point ka du em le munom ka ti em ania la en lo point Instagram vela a video to in lo mu photo arinoma akal dan tlang pui point lo hriat to arinoma a shilo tan po karon soidon thawani he movie hi Jewish culture thawnthu achanga la kani a ayaril zok po ala om kiaw mai theyani Tim Burton po hian Jewish culture thawnthu a enton deuh ti asoya thawnthu in ang deuh pahnia oma The Demon in the Tree ti le The Finger ti ani a mitam tak chuan a enton hi Demon in the Tree ti zok hi emo an ti thina mase a enton zok taka chu The Finger ti zok hi ani apani hian Jewish supernatural thawnthu khom Lilith's Cave ti a mutura om ve a eng ang taka in ang nge ani kan ngai thladona apani hian in anna an nei ve ani a movie a chuan Victorian England a hian Everglade chhungkwa anoma chhungko house takan ni thina mase an house na te atlaniama an tlak chha tulawangin an fanu Victoria chu pasal nei ti ran rilruka sanga manga sumdong chin chhungko ron house thar vendor chhungko fapa Victor nen chuan anu le pa te chuan an soirema vendor chhungko hi house chan mek ma se million le misang housinga an la in tat lu theilawa mi vantlang anga ngayan lani chuwang chuan an social class alo san theinan chhungko house sa le min thasa Everglade chhungko ne na in sui zom chu an hnial lawa tla cheto ma se an minga thatsa awangin poyan tilawani inneihna athlen mani chuan rehearsal nei turin chhungko pahni chuanin mukhoma vanei thlak takin Victor le Victoria te chu an voi khat in hmuna chuan anin ngai na ngal emema ma se an ti chinna chuan Victor chu a che emema engma chu ati dik hlei theilo ani nei thu cham tur po chu a cham dik hlei theilawa abatiken chuan apizon tur korte chu ala hal sak thul engkim chu a chok buai veka a zaklu tuk chu ram hnuaya chuan atlan chetop hetia ram hnuaya atlan chhiat hian a in nei thu cham tur vel chu a han cham china thingchang chu thu atiam pui vel china kutchang ang taka chuan zungbun chu abun tir chin vel ma se maktak main chu thingchang kutchang ang tak chu mi thi to Emily kutchang alo ni renga Emily chuan thinlung taka hmangaya inneihna thu hlunpui tu alo ngak reng china chutia Victorian thu champa a kuta zungbun han bun tira wang chuan a pasal anga angai ta ani mase athutia ma khan thina in min chen mai lo chuan alo ti tel hlawa thina chuan a chen sa reng to a chuwang chuan nupadik tak an lani lo Burton na enton The Finger in chan na hi chu adang deuh hleka mase akal dan chu a inzul thawani The Finger a chuan tlangwal pathum hi ram hnuaya an kala pahni te chuan an thiam pa chu fiam thu thona nan manga an zinga upaber ni in riuven ani a atuk mai chu anupui nei ni turani awangin an in fiam velani riuven chuan a thian te fiam thu chu enga ma angai lawa anupui tur shira hi mi chemel thale du om tak an khwa chhungko house ber te fanu ania a phur to hle ani a thian pa pakha chuan thingzung kutchang ang tak le changa ron dok chhuak chu a hmuwa an en chian chuan kutchang alo ni riuven chuan a thian te fiam thu kal lai chu han bel cha a wan bel zewatuma a thian te ti hlim nan chuan ani nei zungbun tur chu la chhuakin chu kutchang ron lor chhuak chu abun tira in nei thu tiam chu voi thuma chama chu kutchang chu chatuana tana hmangaya intia mani a thian te lam chu a han hoya an nui za chu le ya chuan an lo let top topa tifu a intiviau mase kutchang lam chu a han hoi le a ron che tamai le chang chuan kutchang chu ron chhuakin ban po a ron chhuaka nula pakhat thom na hlui tak ha ruang chu a ron chhuak tamaya kapasal ka hmu che chu kalom hle mai ti in mi thi to chu ala au chiam zuya riuven chuan a hlau lutuka a thian te ne chuan an tlan ho ngal nal a movie a ve thung chuan Victor kha ol sam takin atlan che theilawa Emily chuan a zui zela mi thi khwa a shwaya ni kha atuka riuven chu a thian te ne chuan anin hmule a
zan lama thil thleng chu soi chuak me lo turin a thian te chu angena a thian te po chuan an thi thlenga thuruk anga an von tlat tur thu an tiam chon hulam chu ani nei hun tur ania inneihna mang tur chuan an pungkhoma anu pui tur te ina chuan khokhat chung ko hausa te pahni inzom tur chu lompui tu tam takan pungkhoma ti chuan a movie ang khan an innei tumna chu an ruah man lok dan angin a kal theilo an mi khwal te chuan thut mun an han rem fela innei tir tu tur chuan hun ser chu a han chan dona thu a cham tir don chia tia chuan che thom chuan sia a an thom sia nela man han hoi chuan mi thi to ruang troi che to chu a lo ding renga a thom nu hak te chu a chet pheng phunga amit mu chu amita wai nul nul bok mi khwal zong zong chu hlawa wangin an tlan chuaka mau ngei po chu a tlan chia chu inneihna pindan chunga tlan chelo la chambang om chun chu riuven le puithiam chia chu an ni puithiam chuan chu mi thi nula chu a chol ha dam na mun chwa sana chu lai muna aron kal chan chu azota ani chuan riuven ne na anin zom na chu soin nupa an ni to a midang lo nei le atum chan chu riuven chu azot chhong le a riven chuan thil thlen dan chu a soi chuak ta vekani innei thu tiam thiang hlim chu alo cham to nge ya voi khat mai ni lo voi thuma cham chuaka shiat pui tu pahni anei boka chu thil chuan pui thiam chu ati thin rim hle an boina chin fel na chuan pui thiam rual korda anin la nangai dona anni chuan in ronin an ngai to ho dona ni aliama pui thiam korda anin lan hun chu alo thlenga mithi mau chu a testimony soi tura kawani a thil thlen dan chu a han soya riuvena thu soi nen chuan a in ang che a atopa anin nei na chu kaltlang puya a thu tiam te chu ti hlotlin nge ya ngai thu a soi tel chu mithi mau chuan a dam chungin pasala nei man lawa in nei to an ni awangin riuven chuan pasal thar anga ati tur chu a hlen nge ya ngai thu a soi bok riuven chu a zam hle a chu ruang troi che to tak chu arap hle a khum khat in trom chu angai ngam cha lo pui thiam te chuan an ngai to zo pindana chuan an ron kira mi thi mau chu a phur hle a ru venero azam lu tuk chu ni khoshilavina om lek lek pui thiam chu alo tong chuak ta a ru ven khan mi thi mau hne na hian kum khwa a mangai tur thu kha atiam nge ya thu thiang hlim po a cham nge ya ma se ngai to tel ngai dangala om apakhatna chuan riuven chuan mithi mau hne na thu atiam ma da in midang hne na thu alo tiam to a thu tiam asiam thar don ani chuan a thu tiam masa kha a thamral photangai apani na chuan minung le mithi chu danangin anin nei theilawa inzom na siam theilo apathum na le apoimo ber chu riuven a thu tiam khafiam thu mai mai ani a thinlung le ti tak zeta tiam ani lawa atak anga alo ngaya wangin mithi mau chu athiam lo zo kani chutia athiam lo zo ka an puanta ka chuan mithi mau chu rap thak tak hian aron au chuaka chulai muna omve zong zong te chu a auria wang chuan hlo na inan khat veka chuata chuan plutopin mithi mau chu avoi ni nan athinon leta ani ti chuan pui thiam chuan arwang chu lei thuk taka voi turin thu apeya khatiang thil kha a thlen non to lo nan uluk taka phum ani a ti chuan riven le shira te chuan innei thu tiam chu an chama nu pahlim takan nita ani tuna kan ngai thak zo che kha the finger zo kani a corpse bride a enton tak chu ani 17th century hun lai vela Russia twal cher thawnthu folklorist Howard Swajala khom Lilith's cave ti le khabu ami ani a ani po hian kumzabi som pasari na hun laya mi hebrai le khabu shivei ha ari ami entonani the demon in the tree ti thawnthu thung hi chu Germany lama mi ani thunga corpse bride nen in an na anei ve thawani he thawnthu hi jong shang shang ina oma soidan po a in anglo zewa tunjuma kan ngai thak tur hi chui thei chena a hlui berania a original anga chhal thei ani ti na ni chu a thawnthu in chan dan chu the finger nen kha na inang dewa pui thiam pakhat fapa hi ram hnuaya a thian te nen anin biruk siaka a biruk na lama chuan thing koronga changa kutzung chang rondok chuak hi a hmuwa
a thian te kut ani ringin fiam nan kut zung changa chuan zung buna bun tira inneihna tiam chu a cham zo chuan thing koronga tanga lo chuak chu anuya zami alawa a thian po ani heklo lo chuak chu nulara pom tak samdum sei tak nei ania a mel zong chuan luin puithiam fapa chu ari ti in a ron kawa puithiam fapa hlau lutuk chu man mo lutukin atlan hoa thiltheng chu tu hne na ma a soi chuak ngam lo he thila thlena changa kumso maliam hnuin ari chu puitling ani to a nupui po anei to anupui chu anin thar tura chana shwaya anupui nanin thar tur a thlen chuan avel te chu a han fang kwala chuta chuan thingzarina vo a aria nupui chu athita ani akum le ari chuan voi ni na nupui chu an nei le a anupui masa ang thau khan thingzarina vo ka wangina thi ve le a khomi te chuan ma kan ti emema ama ari chu an ring hlen ru thama an chi ru deuh to ari po chu angaya thato lawa an chia aphur ni hiala in shiat na aneya an khomi hausa te chuan tu mai in an fanu te an nei tir du to lo ti chuan anupui pathum na atan chuan chung kore thei takami chu aneya ngai ta a thuam chompo anupui chuan anei zo lo ma se henu hi anupui masa te anglo takhan me che thok rim tak taima le fing takani a azan masabera anin thar chu afan kwalvel na chuan thingkung zar aluzo na che chu amua ama chu aron vodon ti shain alo kun niam zewa a han hoi chwale chuan me che pakhat samsei em ram hnoi lampana tlan chia chu amu apasal ne na chuan thil thleng chu a han shila ari chuan kumenge mozat kalta a thil thleng kha a she chuaka anupui po chu engkima shil vevek anupui masa pahni te thi chan po kha churam hwai nu chu ani ti shain phubala katuma a chen na thingkung chu hala tum ma se anupui fing tak chuan a chen na inan thi chhia chak chuan a chen na in po ati chhewe don ti shain ruahman na fin thlak tak chu asiam ta a rilru chhia ni lo thatna zelin mi rilru a hne ti a sha a ram hwai nu chu thinrima ma chhon lovin thatna a ma chhon jok chu atum ta ani ram hwai nu rilru ne nan chuan eitur thlumtui tak tak chu a chen na thingkunga chuan an pe thina atu ka an hanin le chuan an eitur pek na thlenga chuan rangka chak poisa thir hi alo khat vek thina thutluk na dik tak an siam ti chu an she thiam ngal chutiang chuan thla engemaw zat an khosa a mase ari nupui chu arai ta that mai ramhwai nu chu alung oi don lo ti an she sa a chan chu thing ramhwai chu liliti fanu ani a juda haurin na chuan lilite chu adama nupui masa ania naupang le nausen te atina a that thin ti chu an rin dan ani chuwang chuan ari nupui chu thingkung bula chuan kalin thingram hwai chu inrem na asiam puita a ari hi ipasal turangi ni ngai ti ka sia mase tuna chuan chhungkwa kan din ve to dona kan fa hi tina lo turin ka du che chuwang chuan inrem na siam pui che ka du a ari hian zantinin darkar khatzel ikianga hun a mangchinanga ti chuan kan fa te hi itina theilawang ati a thingram hwai po chuan lom takin alo pom ve mai anin rem siam na ang chuan zantinin ari chuan thingram hwai chu a chhia hluangin huna man pui thina asam sei takte chu khui sakin grab te abar thina ti chuan thingram hwai po chuan an fa le an chungkwa chu atina lo mai nilavin aveng him zo kani chutiang chuan kumsari lai hunan mangrala zangkha chu zandang anga hun mang turin ari chuan thingkung chu apan le a ma se chu mi zan chuan kumsom pasari liam ta a azung bun pe nge mai kha thingkung bula thlenga chuan alo oma ramhwai nu chuan ama le an chungkwa chu thataka kalsana tumta ti asia a an chungkwa chu hlim takin an khosa chhun zoma thingram hwai chu an mule to ngai lawani he thawnthu top dan le corpse bride top dan kha ainang emema corpse bride ta po khan a top don tak taka chuan victoran akyanga omhlen tura indon me kha chuan emily khan a chan tur ani lauti apoma mangai viama se anin kar arem lauti pomin anupui tur dik tak zok victoria nen hlim taka anom theinan akal sanani kha
khatiang che khan thingram hua hian ari chu a chan pual tur ani lo ti apom tange nge a hlim taka om turin a kalsan ta ani no pang thawnthu te tual cher thawnthu te reng hian zirtir tuma nei thina ani chuan the finger le demonin the tree hian enge zirtir tuma nei ve tipal thil thua mihring le ramhuai inneihna thawnthu atang hian enge zirtur kan nei he chu ka hreto bik lo ngai to ve mero inneihna thutiam wan pui lo tura inzirtir na ani karing ve deu ringota ani chia lo po in ani tel ve deu thau chuan a rinom a chen chuan Jewish history tarlan na ani thu te an soya kha chu thui tak chui tura oma ka chui thui pe to che lawa engpo ni se atop thlenga minlo ngai thlak saka wangin kalom ma ka video te inneihna zong ani a ka channel hi minlo la subscribe sak lo ani chuan khongai takin minlo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak thar le zel tur te po minlo ngai chan sak zel don nia